Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek cheu a, tukin atan chuan Krista ah tih kan ngaithla ho dawn a ni. That ka tum pawn ka sual leh thin tiin i beidawng thin em? Hei hi hre rawh, that kan tum loh pawn kan sual sa reng zawk avangin that kan tum ve leh kan sual zia a lo lang fiah mai thin zawk a ni. Kan tum viau vanga tha thei lo pawh kan ni lo tih hria ila, kan tum loh vang pawn kan tha chuang hek lo. Kan thawh chhuah a that kan tum chuan Kan thawh peih lo nia, kan sual leh tho dawn tihna a ni. Sual sa apiang a, sual a hrin. Sual ina a fan chhuah kha kan ni tlat a ni. Psalm number 51 chang ngana ah chuan, Ngai teh, khawlohna a dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a, tih kan hmu a ni. Chu sual chu siam that chi a ni lo va, that tum viau pawh a tha thei a ni hek lo. Chuvang tak chuan that kan tum ve leh a lo lang chhuakin a lang fiah thin a, that ka tum ve leh ka sual leh thin kan ti mai zawk a lo ni. Fel thei lo tih that tum chu pial tlepa le luh tum ang tlat a ni a, chu chu kan Pathian hian hriain Sual chu tih hlum a, a thar diai a nun min pek a duh ta zawk a ni. Tichuan, Krista ah kan sual zawng zawng chu belin Kraws ah a hneh ta zawk a. Mi sual tia min chhinchhiahna chu Krista thihna ah chuan lak bovin a lo awm ta a. Tho leh Krista kan nun tharah min puan sakin, Kan pianpui zia chu mihring hluiah min puan sak a, kan nunah min chhiar sak ta a lo ni. Rawm bung ruk chang ruk leh chang sarih. Heng hi hria ila, kan mihring hlui chu a hnenah khen behin a awm ve ta. Sualpu taksa chu tih borala a awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Krista ah chuan kan nun hmasa min awp bettu sual khenbehin a awm ta a. He sualpu taksa hi sualin a hman theih tawh lohna turin Krista a thihna changtu chu sual phuarna lakah a chhuak ta a ni. Chu miring mai tu chuan a pianna thar Krista ah piang thar a lo ni ta a. That a tum viau vang ni tawh lovin that tum tha thei lo kha thi a nih tawh tih hriain a nun thar Krista avangin a taksa chu sual hmanrua ah a hmang phal lo mai zawk a ni. That a tumna in a ti tha zo lo tih hriain a thatna atana Krista pek a nih tawh avang chuan sual lakah a inthiar fihlim mai thin zawk a ni. Amah a sual mizia lo lang chhuak leh thin chu Lalpan thi a tih tawh a nih hriain chu mi hmanrua tan chuan a taksa a hmang chhuak phal tawh thin lo. Taksa thil tih te chu thlarau Pathian thuin a ti hlum ta thin a ni. Krista ah chauh lo chuan engmah a ni lo tih hriain Krista chu a thatna, a felna a nih a hria a. Chumi avang chuan felna hriamhrei atan a inpe mai zawk thin a ni. He mihring hlui thihna hi mina hriat chian chuan that tum a chawl a, a thatna Krista zawk chu a chhuang tawh thin a. Chu Krista ngei chu Amah ah thatna in a rah chhuak tawh thung thin. Amah a sual mizia chu hmu chiangin tih sual aiah amah a sual chhungkhung Lalpan thi tia a puan tawh chu a nun a ni tawh lo tih hriain a nun ni tawh lo tan a inphal rai duh tawh ngai lo. Krista ah a sual te chu chhui tawp niin Krista vekah mi thar a ni tih a hmu chiang a. Thihna in sual a hmachhawn a, thawh lehna hmangin a rap bet thei ta thin a ni. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.